mangai sanga thi dan mak bung ni na ziak tu hriat puya pachuau minen chiane mawang chuan kazam ve lek lek hialani ma se engdang ni lovin zo te dum lian takania zem bangvel chu kanen kwal thuak thuaka chuti lai te chuan chiang tak mai hian mino en reng mai ni chu kara ve deuh wang chuan ka chho san ta ni amak chu ka ti ang reng in lampana ka kal lai chuan ka tu khum chu aza chuai chuaya zo te kha ka mit kha chuan alang reng mai ni chu amit meng lian le fi akak mai chiang tak mai min ina wang khan khua vot aya ka hlau ve deuh bok nen ka kal chak sata ina chuan ka tlan lut ani ber mai rang takin kongka ka kala chuti lai tak chon current chu aron eng hlau maya nu thari chu aron tho chuaka izung ani mo aron ti chuan kalo thodeu huaya nie izuna chuak ve mi kalo ti khur lak lak mai ani chuan o chuake enge thil hlawi nei mi iwa han khona sa ve min ti chuan ponso vote ma ka ti chuan bathroom in chunga awm reng hi tina nui suka kamut na lam chu ka pansan ve ngal kamut muna chuan zote mel kha kamit kha chuna cham reng mai zote lian tak le mel tha tak nin ka hria kha kau hriat kha ama tang ron chuak ani angem karing boxi lo thli tho ka hria chul ni ta se achiang viau boxi a chutiang vel mai mai ngai tua chuan kameng rei le ta phian ani engpo ni se zote chuan zema saju an chang thina chutiang chu ni ve mai ti in ngai tua lo lui katum ta zoka kamu hil ve ta mai ani ang chu kamanga chuan ram cheng chetaka hian kalo uma nimkar tang hian mama min puiro ipui kangai ani tin miran bele ta ahma zana ko hriatang ngei kha nia tunge tin kan aw waka nimpikar tang chuan zote hrol tak mai ahma zana zema ka hmu ngei mai kharon chuaka engthil nge nia nangma hi mi min bia tin kalo zota zote chu nui hok hokin ataksa tang chuan thilmak tak mai hi ron chuaka tre ruai ruain ain siam danglam lai chu makti tak chuan kalo thli reng mai ni chu zote chu ron lian tual tualin arim la chu athang huam mai le ngala chu ta le tun loka zote kha nusang takaron changta cher takhi ni boka thuam hnomu malwa kain bel lowa alo bera fit sari vela sang ani ang ron kundu in miron ena in khuwa khan kafanu omani ani chu meche pakhatina kola khonga in ram hnuya ron da ki ro aron tia athorim chia jiamul mai kha enga tinge kei kher kalak poni silawa kati chuan min chhana tum mek lain pasanga o hian mama haron tia ka harta jok mai enga tinge iwa han room na save tin milo en reng maya engni love mai mi min sel lo mole kati chuan khisukin voin chu school kalma sakber na turania tlaya chi lawang baka tuk chhunei main engemo en pui tur chaka neania tin min kalsana kamumang chu ka ngai tua mumang omjane nge niang mumang sathlia ve mai a enga po chuni se I tho phot te ang katia kain ti fel phai nuwa chuan thingpui ka in lea pona nilum ai turin ka thingpui no tom chung chuan ka bakal vea ka ba thu ve thuaya kha imutui mo miloti sap sap mai kamutui thua changin nizan kha thliawan thona sa ve kola kha aphena sa mai sia ka ti chuan midang ho chon milo en ha mai nizana thliat le mi tin pasang kom chakpa pangai chon milo en reng maya atle na sat kha kol po phena sa trekla aring dewin atlale ngal chung chu in hrevelo mi tin kalo then tha maya dareng zat vela tin pangai chon milo en renga ke chuan zinglam dar khat bor vela katimaya pangai chuan dar thum thleng khan kan bungra ron thleng ka buai puya chutiang engma omlo tin makti mel tak chon milo en reng mai pasanga chuan a enga po chuni se mama hei kan khosikul hnoya son in pakhata ruak dona iwa enang miang kati dewa ti miron bia
kalo melve reng ani awang le in son tho kalangai dona wangin chu tianga mino beng war sak chu kalom ru ang reng hle maya ole vainelai na mai lom katia kathingpui inano te kan da fel nuwa chuan kan kal ta nga la he in pasanga soi hi an ina tanga len khatna nia kongpui ana sakni in a chhaklang zola ka thona tur sikul hi omboka sikul chhakle heta chuan tengkilian pui pathum lai mai hi ombok kanin ven tur chu kan thleng thuaya karin ai de chuna lo thaphian le ngal alo bera an sakna tangin kum thume bak chu alaliam om love in hnuai neya in chung chu abang tail ni in achunga rangwa an hmanga an ceiling thlap bok in hnuai chu rangwa in an khor puma ma se kain pia chuan in danga om to lova kongero atlang zel thunga in chung kan han lut chu ato khopin ka hria fitsom ni pali bial ni in room le sitting room le chauka sanga bathroom mero annem puk thung thuthleng sei pahni omsa choi dokan le tv stand tur lo in rel sa chu omboka gas chuar le thleng dana tur te po omsa veka kalung thlule na in engemaw thu hla pasang te nu pathungai chanve chu a tha ka hriata wangin thuthluk nei ro kala siam mai lova he khuwa hi chuan chung te tia ka soi ve thei tur chu anni chau hi ni boxia kan lo in ron khomonge tin kan le san le ta ni choina chuan chanchina anei le nei lo te ka zot luama engma chanchina nei lem lo anei tu hi pukhumani in miss pc in lu lai nei tu pa sonia miss pc in chung chi aso anom na ni bok parem chang hretak chu ni ve shim mai pusang ate nu pai min du pui ve tho wang chuan lu turin kanin be thlu thei ta ni thlakhata cheng sang khatin kalua ve dona tuile current connection ti sa ve kani wangin boipui tur omlem lova ka chung te ka hril vata te kokin ka bungrua chu alo ngai venang chu school chu ka thleng thuaya tu te mai po chuan milo endu viau mai ni hian ka hria mei cheno pangler zual dawin morning sir milo ti ve thin ti lo chu min bengam po anom lo nge tu ma chu min belem lova office ka luta ka dokan tur te milo ko mo zunga anuam phian mai class te chu ka wala vea ka class po nuaman ti in ka hria karinain ompui khono pang ho hi zirna lama an lo changka nga zirtir tu te an pangchual ba ka zirna le discipline an ngai poimo ti a hriat thei maya ahuna chuan min po thiamin kan ti bora zirlai zir hunai ro min za thiam le hle sia nilai ni chanhnuwa game period kan nei thina volleyball a ka telvea ka thiam ve zong takaloni bok nen ka che thei phian mai ka chuak chu me cheno pang pakhat a hming po kala hriat lo chuan sar iwan thiam em milo ti saka chutia mi tin ka khive sak mai anuam chu ka ti ve reng mai siam lain min star to min shil ol lova a soidan hi dikani chuan an tam ve phian mai ma se enga ma chuan ka ngai du lo lui ve tlata a toy zong in kein tur po chu kalwa lut fel to kanu le ka pharnu poron kalin kama mo turang chu anron keng kim khop mai te ko ki chuan pc kha min du pui khop maya kan lain hre chiang chho zelang chu huna liama first term exam dona chuan me chano pangler ve fe te po kain lama chuan anron lang le nol thina match kalo la nen awm ve tho mai extra class lak zeu po kanga first term kan exam zo chuan kan zirlai te chu anti thaphian maya karin ai de nan lo thiama aler ka ngai ho khan an thiam le ngal kan exam zo ve ta ka chuan khar khatvel kan chol ve ya kan na ringot ka boy pui lu ta le ka student ten min chim lu ta pushang te po ka tlo le to lova kan staff ten en po skula kanin mu bak chu kanin mu ngai me lova zanre ka bar khama chuan pushang te na ka lenga min lo lom thiam khop mai katlo khata wanga thupa choilua min thingpui chu ka in pa bok sar miss pc rim don lawami siam min ron ti zo wang chun ka har chuak kok mai hu chapa po khan miron be ol lowa
mà sẽ các bồi về trên em mà bằng khan các bề về mình mấy lâu khan nia cái leng về ang zanin chút tin cái lâu chang maya thỉnh bùi cái gió chuan ani lâu đâm tra zel rồi thì pain cái chuộc tang nga la anin cái dục thèn chuan lâu rẻ chiếc maya công ca chu cái kar kara mi pa o hian tunge haron tia abial pa ni ringin hole mai katum chu công ca ronin honga e sa nang ni mo miss p sinaron ti chuan nia in leng in ni mo ti pain kalut ve ta nga la sar sang boya lo ni te hlol chuana min lo ti hluaya nia lena tur hi ka hrengang si lova mania ina omla akho har thak bok len karon te thlavel mai mai ni hi ka ti chuan miss pc chuan in thlashun na tur om lo ti khan lo thuro thingpui ka han lumange ati wata ka thu fel chau chu sang boy thutna hnuai tang chuan zo te dum la te ve tak mai hi ron chuaka miron en chia chu ka phudeu dor mai khamizana ka zo da lian tak munen khan an rong le an mit meng chu ainang chia chia nin ka hria tin kamu mangpo ka hre chuak le ngal ta uar mai sar I thaim tia miss pc miron biak chuan ka har zok maya sang boya chon mi lo en renga o thae enge ni katiba deuh nuai maya rama te kan kalve mai donami chol chung hian kati mole zo te char khai en sia enge ni muwa I mungai lo em ni tina nui vur mai a engni lo ve ka mu nuang e ma tin ka chang ve maya nia ramwa po chu cha ko malom ma se man ro po ka nei lo ba ka karam kal ngai si lo wa shuai ka shong viau mai the ni ka ti chuan lungai su ke po hi eng kan bi khlei nem alo ti sam e ta zo te chu ka mel le zuk thin bok miss pc chuan sar chu zo te hi ngai na wak nange ka du viau sina ti le chuan ngai nat lo po om lo ka bul ve duwa khoya mi nge nei bi ka tin ka zot let zeya purawaram kalin miron honani hi hei angam phiana e thei boxi atia anui warawar mai khoila yange puro te chu anoma kati ngala makmin ti mel takhian kanin pia in ni na soti in min changa engpo ni se man lai upa in zo te hi ramatang honan tu vaklawin ka hriatin ka chang lea sangboya chuan ramatang na lom an hon tun ma te chuan an vul ngai reng hlei ne malo ti ve wara sei mai tur po ka hrelo ka ngoi ta tok mai ni engpo ni se puro te na chuan ka zuk leng le dang tin ka ding hluaya abahan makom ve enge thil thinga omem ni sar sangboy na lo tia omlo ve ka zuk leng ve mai mayange tin ka chua santani puro te ina chuan lutin minlo lom thiam khop maya anu la chuan ibial nu huala sar sang boina bir ne sia anei sakdeng chekati hati chuan azawak lo hian kalo nuya ti daila pc zo te bulkhi ramatange hon sakni kha na soya tak takem ni kati chuan annu pa chun makti mel tak chuan anin en ha mai onie enge ni ta puro chuan lo ti thuaya engdang ni love ka ngai thachan lo wakati chuan makmin ti mel tul mai engtia ngai thalo mo tin min en hu maya zep chia ka ngai lo wangin kamu mangle taka ka thil ton te chu ka hril veka ngui mel tak hian an thohok mai nie khi zo te wang khian kan buai ni hian ka hretlat thina chu wangania pc po ka pek dai ni tin purawa chuan min lo changa eng buaina mo tin ka zot lea khi zo te ka huna tang khian kanin levela hian om ve nom tlatin ka hria ka phapa te ho la hian an chai pharna sa thein an ti du da sia zan khat phei chu kanin hi aron hing waka lirang hinga motin kan tlan chuaka ma se thenom te ho in chu hing ve ho lova kan lai te hi a phe chu ra zela mak takani zan khat boi puya phei chu kan chuat lai a hin lo mu renga kan nu zan thang harin awm lo thu min hrila kan zonga chuata hian zo te nen in matonin an lo thua boi puya chu lo nui war mai ni chu makdeu mai chu tholen kan zara kan del kilna pakhat ma ain phoi lova boi puya kha achuak dei thei kha ni ti na soita engpo ni se pc po soipuila
ida let le hi ngai nin ka hria tiin thu tak mel tak chuan ka bia alu chu alo bu ve ngut mai zan rei lamani to wangin keipon ho zai chu ka rel ta kain thlen ma school tlanga chuan chhotan tir kongkoi thimla ya hian war taka han rap thom hi ka hria puinga yan ni ringin rang takin ka thlan chowa ka ba chhun chuan min hnung chon zong hian meiche pakhat hi lo thua leya hian thingtangin thila ziaka atrap ri ruai mai bok kei chuan thianu puinga em tin ka ba pan hnaya angoi ta mak mai ka pan phei zela chet po chei lowa azon ka ba thlen chuan thianu tina dara chun ka ba khoya ading ta thut mai le school lama chuan tlan chho ta vak maya umzi chu du viau mai la mi poi ka soi palang ti ka hlau bok sia mi thar mai ka nia mi na che zonga min soi phei chuan kana sa don lo ti ka ngai tua ba ka tunge ni ka chian lo wangin ka po ngam chi lawani kain lam chu ka pan ta zo ka in sel thuakin kamu ta ngal kamu thil ma chuan whatsapp ka luta miss bc message alo om le nual to mai tingai ho da ya min huami ti te sang boinen kanin kara hian engma om lawania naktuk chuan chhuwa puitum tak tak mi ti te alo ni nuk mai purwa kha zote le tur nei le ne lo ka zota kan ti tui ta phia na tin ka ba changa idu viau ta chuan ka ta hila chola ron tia aron reply rang viau mai bok nia engpo ni se naktuk lama purowan engmo hril tur che nei ka ring tin ka changa englam mo zote himo aron ti o ni deuh tho ka soi thiam ve lo puro lo ngai chang mai ro ka tia kain soi buai nu yang ti ka hlo wangani ole min ti hre chak tho boxia haron ti le nia a hoi ti phian the sin ding ka changa ani mutui le haron ti chuan ka walai keringuta kamu hil zui tamayani information center atang mi bon ron puanga puroding puya pha palalen kola kumni le thalimi chu abo wangin tlangwal rualte azong turin ichua khomang in ngana munatan purawa inan yang tin anron awa ka phone chu aron ringal sar thang mo ya lo ni ikal ve donem o katum tin kalau changa minon som thala o hatia ada tangal sana keina dar khat le chan ve ve lani kalau murai phian tho mai kein siam sok soka ka chuak tangal sar thang mo le joseph an lo oma kanin zui chuaka kan kalta purawa in kot kan va thlen chuan bo danan lo soi nak mai khatiangan mu hil kha apa ngai thaloina wadapa a mo mai tak lo wangin current ta ona alo omlo tak tak ani ome chuata te in hnuai le thenom bul in hnai le in hnuai te anen hnuwa chuan an mu tak lo wangin khotlang an punta lo ni zondan turpo kan bai vai dewa ma se karil ruwa thilo lang thutin purawa chuka kai penga azote muna mun vel te ka zo chuan ama lo wa ramami dai ani thumin hril chimilam pan chuan kan kalta ni hriat lo karin wana chuan chhungdum cha tak mai hian thla eng rui mai chu hlia khuwa thli chu a thowuk vuk mai bok a boruak chu ritran hle nin ka hria chip chiar tak chuan kanin zela kele purawa chuan rin lai deuh bi kan ne wangin kan kal hrang ta midang po anin then dar ve tho boka purawa lo wa monglama wangkung lian tak kan thlen chuan wanglera chuan engemoni hi ron chuk thla laitin ka chhun wata ka zote mu thin ngei khani amang thobin kalait eng chu en karmaya amit chu khap ei lo bok purawa chuan engsange ningai awan makve zote ti donila lian boxia alo ti chuan zote chu ni mai thesin khi lom manjana ka mu chu tin ka changa chu vele purawa chuan ifa chu kanon da let le ang ti ka tiama che ka fapa kha min pilet la tin han bia chu zote chuan hun rei takin e lom iron dale du lo wangin ifa pa hi I mu thiang to lo wang ti na ron chang tamai makti tak chuan kalau thli renga ma se engtik line nge ka hrelo zote chu alo bo da ani chu purawa ka paina in thiam lo mel chu puwa boipui tina aw ruai mai chuta o bok hian man moro ifa tele midang chunga an chia ka lekma in kafa kha ronda le wat ro aron tile ta
chu vele kanin ena kholampan chuan kan tlan dun ta nga lani min puiru tin me chapakhat chu mangang takin lo awa PCO nge ani ti ka hria ni e zote khalak leta ramada kir tumril ruin kan tlan hota kha nia ma se PC chuan boina engemaw tak alo ma chhon ve reng to ni mo tin ngai tur tak chung chuan an kongka chu ka soi nok nok mai ron hong ru tin ka au tur tura enge chan po ka shelo ka thin rim ringot mai ni eng tin tin mo kongka chu ka soi honga mangai sanga nge mai chuan PC chu sual tumin chhuata chuan lo bo bet reng mai ni chu thin rim tak chuan ka vakai tho lok maya ka hnek thlutok mai ka bo bet ngala ka hnek zui buan mai bok mama du tok ro tin parwa chuan miron chela anna le mai vel chu ka hnek thi nuai to ti ka hria hei ente ti min ko hmuwa zo te chu rong taka tha ti hria takin thisen bonwa in chhuata chuan lo let reng mai he thil po hi itm ni sang boi tin ka vaina min chang ro mangai sang ti na kor oma chun ka va thama nui lui sakin o ka ti ni kha aron tia nekle ka tum lai tak chun parwa chuan aron beng let tok mai nang kan khomi poni hlelo hian eng thil ngei ti hi hriam he zo te hi eng tiang chia poi mo nge ni hriam tin a hnek thuai mai dan ka tum boi pe lowa PC chu ka kwa sang boya soi salai chu ain ngam lo bok nen ka oma chuna be hle mai amaya parwana hnek ri sia lai chuan alo ip choya thinrim tak hian ka bakai thowa hei shero mangai sang me chia te thiang hlim na hi ne chu tur ni lovin an phal na nen thiang hlim taka nei turan ni tuna china PC hi iron ti boile ni chuan kan thok don ti le kan in sha thin ti hi ka thei ngilang ka tia engma soilovina chuak ta ni Sir Joseph le sa thangmoi chu ka kola kan chanchin kim chang tak chu ka hrila eng kim kha an riat ve tul to ni PC chuan a hlau karina wangin kaumpuya Sir thangmoi le Sir Joseph ate chuan an lo ti pui do na ni ti chuan puro po zote ruang nen rang takin ram lama pana PC chu ka oma beya a trap hliam mai nem dan tur vak po ka hrelowa dik tak chuan ka zai hran lowa me cheti taw thlem ngat phei chu ka thiam lo le zual a trapa ban hnuwa chuan ka lomi o voi tama zuru in riamin dil thina ka hnar ho fo thina angai zong chen min cheya ka du si lowa a thinrimin ka zote phula khan chuana ka zote la khan alo ngai na vak lawani ang chu a ham ta ni a thinrim chuan cheman la loka angonga khana sa sakta ni tina trap le ta lungai chu a chan tok chu la munge yang tin kalo phun ve saka nichinai soi kha tak tak aniem zote nu khana be tak tak chem ni tin miran zota o tin ang kim chu ka hril ve ta amak chu ti ve khop mai a hlau hle bok chuta athisen kai vel da chu ka hruk vai puya kanin ti fel hnuwa chuan kan thutlanga engtin chi nge ti chekatile pukhuma tenu pa hanron lut ve boka inchung hi slap mani se khatianga thomna sa kha chu an hriat lo karing lowa pukhuma chuang engthin nge thlenga inwa hanbeng cheng ve ti chuan kanin mel ral mai engkim chu hril thain ka hria nakin le zela tanpo baka sarsang boy museum akle tenom takhi he khuwa aput ringa ta na thalawani engkim chu soi turin PC chu katita mana tanga tun thlengin a soi kim ta vek maya zote tha zawa khan thinrim takin ka benga ma se enga ma ngai lo kongka wa kalin minsual zuita ni ka chakna zong ka hlau man trep to ni ma se a hlodin ma hretin sarma ma hiron thleng hlova engkimaron ching felta ni tina to pakhara kalom ro hle mai riak turin min som zui ta nga la chhun zom tur